pusai zamana thil ton tuna kan omna hi chu tun hnu chawa kan omna ni a ramboi ma kha chuan muak kho khuwa kanam thina ma se ramte aron boita ka khan kan khuwa chu kholian tak kan lo ni lo nen vai ho chuan min ron son chuak zo ta veka kan khuwa po chu khoram mai alo ni ta ni muak kho kan om lai hian tlangwal kan ni ve mana chuti hun lai vela ka thil ton chu tuna hian ka soidon ani tam tak chuan mual kho khwa hi kan shekher om love ko chak lam chiao de pa om ani a rampo kan nei zau ve viau thin a hun lai kha chuan in som nga chu kan chuang ve sheta ka han ngai tu le thian khang hun lai kan kho saklo ol samzia kha ka ngai ya kalung han len wang chang po atam ve viau mai thil hlau om hi chu tongun ve viau mai la ram huai lam hi chu ka tong lem lova ma se tu na ka soi tur hi chu ke ma ton nge ani a hei ba khi chu han soi bel tur han ton po ka nei lem lo bok bultan maidan tur awang viau na in heti hian bul han tran tai la tlangwal kan ni ve to kan khot tlangwala po alian pol tak kan ni ve a tlangwal dang po hian min khing zen ngam bik lo khang hun lai kha chuan mi patan chuan olen hun hi a nga hlel om viang mai thin olen lai hi chuan kan wak dar na sa ve viau thina luila ma te ram lama sapel te du hoi zong han te hoi chu mi patna chu ani deuh ber mai chung te ani awang chuan ol har bik ni hlau hian kan na thok po hi kan tang thin viau renga azau tlai bik ni chu kan hlau thei em mai ani azau ma ten azau tlai fal deuh te an pui thina wang hian mi te pui ngai om chu thil za thla ka ni ti sia in kan zo ma thei tlang viau mai chu tianga han zo ma na chuan olen chung te alo reya chu mi thalhel chuan kho che noya po hian kan fe chuak ram zela alo nuam let ling zok hial mai kum sang khat zakwa somsar ipali kum kha nita in kashia akum hi kalau chin chia lem lova kapa te hi sazugram chuak turin olen lai chuan an lo in buat seya tlangwal ti thei kan ni ve to nen kapa bula hian kalve chu kadila kapa po chuan kalrual ka ni ve to awange moni trumdanga phalngai mi asi lo chuan aphal ta hlau maya ramria ka ramwa na ka voi khat kal na tur ani awang chuan ka phur viau mai kalhun tur an ti ni po chu alo thleng ve thuai boka keipo chuan kapa te chu ka zui ve ta a kapa ba ka mi pali lai mai kan ni a an hming hi chu arem chan dana zerin kan soi lang chho mai don nia chu tia kan ramwak chuak chu ka phur lu tuk chu kalau tong ring deuh nge ni voi kha chu kapa chuan min kha khiala aruk chuan aza thlak du khop mai kan ri na tur hmun kan thlen chuan kapa chuan ti tur te min shilin a soi ang chu kati zung boka an ni chuan ri abuk tur chu an lo rel ve bok ruate satin tuite chu kan choi khol trewa thingrau te chu fom kholin meiche phur som zat tur vel chu ka fom khom boka chu tianga kan boitlan viau lai chuan khuwa po alo tlai lam tarui maya eirel a hun ti sia in eirong te chu ka bole ngal zung bok pasal tharam chuak an ni boka sarep tlem an ken chu chumit lai chuan kan siam ngal boka kapa thian te pahni palai orale pasai renga te po chuan akha to khian min lo fak ve zeu bok nen ma ani lo phur sa ve nen ka che po chu kamong po ka hung man lo ka che deuh zung mai ani zanri ai hun pa nga chuan zanri ate chu kan bar man ta a chutia zanri kan bar zo nu chuan meilum kilin kapa te ti chu kalo ngai tha a an ram wa na tur chan chin te soin ram chin chu an hriat mel viau an ni ang ni ve chu ka chak le a zante arei nu chuan kan muta hloma zan khatna chuan engma kan tong lem lo kapa te po chu jingkar atang chuan sapelin an chuak ta a ke chuan eirong te bolin buk chu kalo nga ka chutia jingkar eirong bola ka boi viau lai chuan tui chu atlem to nen tui choi tur chuan ka kalta a kan tui tlan hi a tui luang lai kan hai tlin mai ni in kavat hen chuan alo nu vel maya nu satlia po hi alo ni lo adum hian adum vek mai ani choi tlak ni ta lo chu a chhaka mi chu adir te siam chopin ka do tangot maya a thlang lam po chu a fim viau mai bok nen kan tui hi atlin na lai chau chu chuti tak maya a han nu bik chu mak chu ka ti ang reng hle a akam vel te chu nu ma mu tur a om takin ti in ka han bi kwal vel boka ma se engma nu ma chu ka mu chuang reng lo mai
makti ang reng taksi ramsa emo sawa vel mo tinut ani ring de boxi chuan kan buk lam chu kapan le ta a kapa te an lo hon chuan sajuk la hi an ron kapa a thei tok chu ron phurin adang chu choi kham lama lak chu an ti a an lo then chuan tuin tur te chu kalo pengal sok soka chutia tuin tur ka han pek pa chuan ka tui hai tin lai chau anut bik thu le nu satlia mai ni lova dum ngu khopa anut thu te chu ka suya a chak le a thlang lam a fim vek thu chu ka soi bok an ni po chuan mak chu an lo ti ve khop maya ka pasaya chuan awa mak ve o tuk chuan bar zo a puar del ngarwal pa in en ve chin tur ani chu atita a keipo chuan mu ve ngei se chu ka ti hle mai bok an sa ron hon po chu chanlem lo chuan chang el na sa tin kan khu tha a tuk chuan chu kan bar ta ni tuk chuan te kan han bar zo chuan ka pasaya chuan zaman ti te tui chu iwa en te ang atia kan pani chuan kan tui hai tlin na lam chu kan pan phei ta a kan va thlen chuan mak tak mai hian alo fim le vek to maya ka pasaya chuan hei zaman awa fim si ve i musuala ni lo mo a han ti a ke chuan ni lo zinga kha chuan adum ve kalom awa mak ve chu ka ti ve ta topa han ti vak dan om hek lo le kan kir pheile ta topa ka pasaya chuan dot suya min ngai meng ti chu ka hlau ru ve viau mai ma se alo fim le vek to si nen ti dan vak chu aom suang der lo ka thlen phei chuan ka pa ti chuan enge inthil ve en chu an lo ti tareng maya ka pasaya chuan alo luang fim vele man tu aniang alo fim thale to e salian hawin an lo dai ve te po ani mai thei a han ti a chu tianga a han soi chu kalom khop mai dot soi ria ka min ngayang ti kha ka hlau berani mei te an han zuk zo chuan saphur tur chuan kan kal liam ta a an lo phur bang tam to lo nen red lo chuan kan in phura buk po kan thleng le thuaya kan buk kan thlen chuan ka pasaya chuan ipa te khan lo chan ro se ti te sarep na tur ilo siamang a han ti a keipo chuan ka pasaya chu zuin ka kal chuak ve ngal mai boka ruwa chu kan zu sa ta kan put chau hnu chuan phel dar la in kan phel sin le a ti chuan ong suar hian kan ta a chumi da na tur chu thing chuan sang deuh ve vo hian kan siama an sa chan sang lian pui pui chu kan vom kai ta zung zunga sarep na tur min han pe fel pui hnu chuan meivul turin min hnu chia sa chu min pel san le ta hloma chuna chuan keima chau chuan ni lengin sa chu ka vila thing te chu alo ngai hnem ve nen ka fom deuh reng mai bok tlailama ka pa te lo hong chu an ron hlo cham honga a toy zong in soita ila zanria te kanei kham chuan reipo meng lovin kan muta hloma atuk zinga chuan tui choi turin ka vakal le ta a mani ang tho chuan tui chu alo nudum le kuk mai kapa te shil tura ka phei chuan alo fim le manang ti ka hlau ve bok nen ka pasaya chu ring deuh hian ka han awa soipo soitlang du lo chuan local lok te tiringot chuan ka kawa ani po chu alo kal ve mai bok tui po chu alo lan dum kuk maya ka pasaya po alo thleng phei thuaya alo thlen phei chuan tui chu ka han ko mu a ani po chuan mak chu ati ve kher mai awa mak ve ti pa chuan nu ma te chu a han bi kwal vela eng nu ma ma chu a mu bik lo ka pa te po chu a au phei ve le a an lo thlen phei chuan mak chu an ti ve khop mai amak na chan ber hi chu nu satlia mai ni lova an dum nguk mai hi ani ka pasaya chuan mol chula in chu tui chu azuk hol kwal vela mola po chuan arong chu akai theilawa a chak lama mi chu do in kan pheisan le ta to pani chhun lama chuan sapel bokin an chuak le ta hloma chumini chuan sajuk pa la chal lutuk lo hi an ron kap le a chomhalama kap an ni nen zanria rel ma chuan kanin thiar zo veka sadang ka le po ril ruk to chuang lovin sa chu buk tuala chuan repin kan vil hauta a tui choi tura kawakal chuan tui po chu alo fim le vek to a ma se chu tami chu choi du lovin a chhaka mi chu ka do le ta zoka chumi tlai chuan sajuk sa chu chomhia siamin a satui tur lai siam kan ni bok nen cho po chu ka chhum am dewa atui kan titlang hlom atui kan titlang aniang cho po chu kan ei zo thak mai keipo ka hriat thei hnulama chuan khatiang ang em ema choi hnem kha ka nei kala shelo chepo asak ve tral thiani
zan lama po chuan mutzal po arot ma ta renga zantira tang chuan an mutzal hlomani kei chuan meite vilin meibul maya chuan ka thu deuh khar maya chutia ka thut mai lai chuan engemoni lum deuh pek pup chuan ka ke chu aron tuam hlup ni hian ka hria ka tre thot maya ka pa te po chuan enge ni an ron ti ngal thuaya kei chuan ka shabik lo ti chuan ka lo chang vat bok tuma chu an ron thau chuak lem lova chutia ka han thu fel le chia tia chuan trong bulbul thom chu kan tuitlan lampanga chuan ka hreta a an trong zoi vak lo le ngala ka pa te po chuan an lo hre ve ni mo ka pasaya chuan zaman tungei biaka aron ti thuai renga kei chuan tuma ka belo kan tuitan lama son an omaniang solama son in be thoma om kalau ti a an ni po chu an lo tho chuak ve ta a in beri po chu ala om renga khuwa a chuan om ta ila heti hun lai vel hi zandar kwa vel bor ani ka ring kapa te po an silai nen chuan lokalin in be thom lo chuana lam chu kan tuitlan lam nge ni ti po an ron sheve ngal thuaya wachian tum chuan muang chang chuan thim thama chuan an pheita a thui po an lakal man lawang tia chuan thli hi ron thokin chu thli chu a hit vur mai le ngal engemoni hian min ron sutlang zok ni hian ka hri a ma se engtin ma chuan ka om lem lo kapa te po chu an lo tol kir le a kan buk tuala chuan kan om ta thap mai pasaya chuan rammi an ni nge yang an set dan hi min ti nat an tumani lo chuan kan tor thai chin tor phot mai I han tum te ang ati chuan kapa te po chuan ani takalom lo ti in meibula chuan in ring rut takin kan thu ta hloma thli po chu a thoto lem lo boruak po chu apa ngai le viau to a are lutuk chu angai thathlak lo zok hialani are de uwang wang nu chuan chhaklam atang hian sakhi samri hi aron chuaka kak maya chhaklam chu kan mel deuh thap mai a hlat mel vak lo le ngal ma se chutia kan ngai thak thap lai chuan sakhi chu aron lumta nge ni aron ri thata buan maya kan omna zon tak chu ani mel lem lo awang chuan in son lovin kan din na ngai atang chuan kan lo thir thap mai bok ron ri thazelin lunglian tak ni hian kan shi a aron sot thlani kan zon vela chuan voi khathi hanin sori le sorin ading le chu atla reng lo nge ni are ta mak maya lunglum thom chu soilo ran nung han sham thom tak ngial po chu siat tur a om to lo are hian are tlok maya ka pasaya chuan chu lungpui chu a thlok ta demoni thom ani zui tak reng lo mai ni a han ti a an nui deuh tha mai hlom le ngal thla chu an ti muang viau mai keipo chuan ani na taka chuan ka hlau bik lem lo kapa chuan iwa fi reng tiang u ati chuan mei cher chu lakain kan va en ta a lungpui ron in so na lai chu kan va ena ma se engma hnu ma chu kan muta reng lo mei enga khan alungpui angei aron in so lai chen khan kan hu ngei si a pasaya chuan ram huai mel che ho hian min bomani hi min ti thei an tumani hi ngai venan ngai lo min ron ti boy ani lo chuan atita a sa kan rep na lama bok chuan kan pheile ta a meite chu chom tha in sa ain rep tha to nen ti ro u imut sanang u ka pasaya chuan ti in kan mut san ta a ka pasai hi ka pa ti ai po hian au pa zo ka kan zinga hi chuan au pa berani kan han mut le lai vel chuan thom po chu ala re viau maya are re de unen kan lo ching man hlom nge ni ru ani om tak mai tlari suar chuan min te hara ka har chuan ka pa te ho po chu an lo har vek to buk chung chu kan zar uluk vak lo nen aron fartlang mai chu kan hlau hle a chang e na khu that tum chuan kan chuak ta a chutia kan buk kan han chua san chu ruwa chu alo sur ozong lo mai ka pa te chu kawin ru asu reng lo enge niang ka han tia an ni po chu an lo chuaka ka pasaya buk chuan min ti buai chu an chak ve hle mai zinga tuidum ka holwang po kha ani mai theni a han tia ka pa chuan heng mai buai na atlin lo hi asur tak lo phota hnu mule deila ni mai a han ti chuan ka pasaya po chuan niang miang ti in zunram te thiarin kan mule ta hloma chuta kan han mule chu khowar po chu ala to lo via mai kan buk chung thing chu reilawa chuan an ron soi ta vak mai thing na te chu an ron tril ur mai boka ka pasaya ngai dan chu apel ve ta nge ni kan khin le deuh chu an ngai ani hi
an huang tau riau mai ti in silai nen chuan pon a chuak ta a chu tia upaber chuak ta chu ka pa te po chuan an zui chuak ve ngal thuaya kan buk chung thingbuk lai chu ka pasai chuan a han kap dot maya na te chu an ron tril ur mai ka pa te po chuan han rin ka ve in thingjang te chu a ron tlarum rum maya chu ta chin chu thom po chu a re ta a khowar thleng chuan min ron ti buai ta lo hemi tu ka tui ka wa choi hi chuan a hma a nu thin po kha alo nu to lova alo fim ve kak to maya tuk chuan ei kham chuan kan sarep te phurin kan hong ta a hei lo hi chu ton mak dang lam em han soi tur hi ka nei ve lem lawani pushia ta thil ton he ka thil ton hi motor ka khal lai ka thil ton ani a soi anom vak lawa wang hian soi po hi ka soi khat viau mai kumsom panga ka ni atang hian traka hian handyman a tangin ka zui ve tana ka zui hi mizo dik ta ka ni lawa meitei lampang ani thung zu adu ve ema wang hian motor hi a khal that cheviau maya chu rem changa mangin inzirna huna tan chuan kalo mang ve zel bok chu tiang te ani awang chuan mi in kumhni kumthum an zui lai chuan kum khat leka chuan chuakin asam lamami vai motor chu ka wan ve ta a hei po hi kan driver zui min ko mu thawani nge chu tianga lo ne motor ka han khal ve ta chu nuam po ka ti ve viawa motor lian han khal chang hi chuan kong la ka ria ta hi atam em maya ei tur po hi kanin keng lok sa treu zelani handyman chumin lak sakin kho har lutuk lo chuan ka kalve thei pha a zan khat chu wandoi thlak tak mai hian kan motor chu a chetlat maya anung thei reng lo mai kan thiam anga kan han ti vel ngel po chuan anung thei chuang der lova motor dang kan han ti dina tlom ngai taka min han en pui tu te po chuan ti vak ngai na chu an shebik lem lo chumi zan chu chulai hunaria mai chu kan tum ta a mi po phar buai du to lovin zandar som pakhat vela chuan kan muta a kan han mu chau tia chuan kan motor chu aron chelai lai ni hian ka sia ka handyman hena chuan motor hi ache in isheve em ka han ti a ani chuan sheve lem nang alo ti mai si a ka shiat sual ani churingin kamule ta a motor po chu ache po chuan ka she to lem lo rei lawa chuan ka chaw ve nen ka lo mu hi la zandar khat bor vel ani ka ring kan riana kong chaklama hian engemoni hi ashram vak maya kalashiat ngai om po ka shelo ashram ri la chu arab om riau mai le ngala minute som panga vel lai ashram nu chuan adu tok ve ta ni mo are ta mak maya ma se rei lawa chuan chulama tang chuan lung hian kan motor chu an ron vom ta a voi thum lai an ron vom nu chuan tungei ni a ingam chuan motor hi lo vom le te kan ron vom ve tuang che chu ka han ti a chu thil chuan ka tong chu a she thiam ni mo are ve de mai ka handyman chuan a hlau mel viau maya chu tia are fel to dona mo kan ti nu chuan an ron vom le a ke chu motor atang chuan chukin lung chu ka han chara chu lam chu ka han vom chho ve ta pop maya chu thil po chu atlan serita roka ma se atlan lau ti shiat tak chuan ari chu atop le mak mai atop na lai vel nia ka shia chu ka han vom le shama ma se eng thom ma chu a chuak ta lo chu ta chuan du tokin motora chuan kalut le ta a zing lamdar thum vela chuan motor chu engemaw hian aron thairi kok maya a hnung lam dei chu ani nen a side glass atang chuan a mu thei der lo maya ka handyman la chuan a hlau mel viau mai nen va en tur chuan ka tir du lem lova keima bok chuan ka va en le ta a motor atanga ka chup po chuan ala thairi shok maya ma se ka va then pheidon chuan re makin tuma po chu ka va mulova chuta ka handyman chu aron rak thot mai ke chu tlan phei ngalin ka handyman chu alo khur zoya enge tunge ka han ti chuan motor glass atanga ama chu mi pa pakhat hian aron en reng thu chu asoya khoilama nge akal ka han ti chuan ka shelo ka hlau lutuk chu ati chul maya alano pang ve nen akhongoi thlak omzo kani ka thiam ang chuan hnemin hlau lo tur te chuan ka han ti a arei tak dewa chuan ani po chu aron pangai chho vele ta a chutia apangai tak deuh nuwa chuan athil mu chu ka zo chiang le tangata ani chuan ti hian min shil ta a khatia motor hnung lam ena iwakal lai khan motor hmalama tang son aron phaya korwar bal tak hi ha in ke kor chedeu hi a haboka karon kauchi a ise thei to bok si lo
motor ma chuan lo lon chhavin a glass a chuan min lo en ran maya a hmai te chu akau tuar mai le ngal min chiat khum vak vaka a zuang thlata a kalna lampo chu ka hre chun zom to lo ti in asoya pona chua san chi po chu ani to lo a hlau lutuk chu a khur zoi zoi maya khowar thleng chuan motor chunga chuan kan oma ti buai tu po kan nei to lem lo khowar wal vel chuan beidon nan reng reng ti in motor chu ti nun tum chuan ka han self le a mak tak mai hian anung ta hlo mai a thi le hlau tak chuan ka tlan tak ngala engma har san na dang chu kan tok ta lo kan ofa kan an self le po chuan a hma ang tho chuan anung ngal ta hlar hlar zela tun hnuwa ka han ngei tu le hian kha thil kha ram huai chet na ani ve thei mai ngem ti hi ka ngei dan ani pulallu ta thil ton ram huai hi chu an om ngei ti ka sia ma se tha ti velte in sang an han tiang velte hi chu ka oi te chiam ngai lo kanau pan lai ta to ram huai hi chu an om ngei ti chu ka sia kan khuwa hi in somriat khuwa vel kan ni a kan khuwa hian pun lam hi kan har viau mai akha to khian pem chuak hi an om le thina ron pem lut ero anom ngai lem lo tum khat chu kan khodai fe ma pa mai pa pu so ma chu athi ta hlo maya a thi dan hi thi dan pa ngai ani lo wangin tlem han soi zui lo kila annu soi dan ka siat ve thawani a dik ngei tura po ka ngai ama pu so ma hi pasisel takle nupui fanau te mangai tak mai hi ani a ma se tum khat aram kal ron hong chu aron danglam hong viau ni turani aron thlen chuan ni dang ati ngai hau lo hian akha tok hian a soi sia tur om si lo chuan aphun le bulbul thina chutia aphun le bulbul thin po chu anupui fanau te po chuan an she ve renga aphun ngun tak dewa chuan annu chuan enga tinge lung oila ona ineyami a hanti chuan thadeu mai chuan a chang ve zel boka neilove tinge ti in alo zot le thlau maya annu chuan i soi sia tur om si lovin i phun sia ilung oi vak lo hi ani lo mo a hanti le a puso ma chuan chutiangin ka phun ngai reng reng lo alo ti ve tlat boka annu po chuan soi thui pui du lovin angoi san tamaya men chung chu chutiang chuan akha tok hian aphun le bulbul thina annu po chuan a hre thiam lo viau na in a thlir liam vel tamai mai ni omani a soi danin zan an han mu hil chu an pa pu so ma chu tong vai vak vakin a soi na sat ber chu naktuk zana kalokal veang ti chu a soi ngun berani annu chuan a han kai thawa enga tinge mumang neem ni ati chuan neilove alo ti mai boka tong vai mai ani awang chuan annu po chuan ngai that lo na em anei lem lo ma se zandang an lo awang chuan mak chu ati ve deuh thawa ti chuan atu ka po chuan pu so ma chuan hna po thok pe lovin in alo nga ka fa hi pahni meichia ve an nei ve a kumruk mi le kumriat mi an ni a chhun lama chuan nu ber chu na thoka chuakin paso ma chuan no pang hau chu alo kil goya jing lama anin chua san lai po chuan annu soidanin alapa ngai vek ni om takani tlai lama annu na thok lo hon chuan puso ma chu lo mu in alo mu tui viau maya rong po chu afa ten an lo bola anu alo thlen chuan apa chu chonhulama tanga alamu thil char thu chu an sila ti chuan annu chuan vakai tho chu atuma akai tho thei mei lova ma se tuite ne na an the thot nu chuan alo har ve ta a enga tinge i nuam loem ni a han ti chuan pu so ma chuan nuame a han ti rungota annu chuan i o chu enga tinge awadanglam ve a han ti le a paso ma chuan enga tinge ka opa ngai tho kha lom ti in alo chang ve mai bok cho te chu ein paso ma chu choi kham vela tang chuan kamuta chuak e mai ti in amule ta ngala chutia amule chu rang deuh hian amu hil vele mai bok zanria chuan aron tong vai le ta chiam maya a ma zanang lo tak chuan a tong vai ring em le ngal ka in siam kalokal do ne ti chu a soi ngun berani annu ngai po chu a thalo viau ani oma a soi danin akai tho thuaya anpa paso ma po chu aron har vele mai bok chu tiang chuan anin ti har nu chuan zun ramte thiarin an mule a paso ma chu atong mi alo maya angoi de ngul mai ni omani chutia an mutle nu chuan atong vai ta lem lova ma se zinga chuan paso ma chu an kai tho thei ta ho lo maya alo thiringot mai ani chu
chutia kanin vuiliam ni chuan ro hina satak mai hian ala sur zui le ngala chet vel po anuam lo khop mai ma se khonuam lo tak noya chuan kanin vuiliam veta a anu pui fanau te chu online at om viau maya anu ber chen chuan an la lo panglom viau mai nen huna kala khor in riak te an han trin zo nu chuan pasoman pui chu kabula hian alo kala an pa in aron lo thin thu le aron ti boy thin thu chu min ron shil ta a pasoman pui te hi kan khomi le sa dik tak an ni lova kan kho then om sai sia kho chuak hi an ni a an lein hnai te po an kholama hian an om vekani ke chuan in pa aboral ta nen in kholam panga hian om pheile dan te ngei tu ala in pa po in ati boy zui lo dewang chu ti in thuron ka han pe ve a pasoman pui po chuan kalau tum lok shim shimania hunte aliam ta deuh bok nen hon phei mai po hi ka du ve to tho mai ati ta a ke chuan ti dan kan dap mai don em ni ka han ti chuan a hlim mel viau mai pasoman pui hian ka pa hi pazona aron nei ve a chia thata po hian aron tluk lu na ber kan ni ve reng renga ti chuan an kholama chuan an bungrua te nen chuan kanin da felta a zan lama kholai kal le ramkal hong te chuan pasoma te in hluya thom an thiat thu hi an soita zau zau mai ke chuan adik don lova she in zan khat chu ka zuk fi atangata ka chan wang ni mo zan tir lam chuan are viau mai ma se aron in sum zo to bik lavaniang zan ria chuan in chung chu aron ridot dota soma ka hantia ma se min chang lem lo bangte aron zut kwal ri pop pop maya soma tianga om tur hi inilovasin ka hanti po chuan thom chu a chuana sa umaya in hnuai bante chu a khong ri pop pop mai ani chutia reingial ka han bia ka han hau vel hnu po chuan a re du reng reng lo maya ril rudang chu pu in ka hon san ta a thlange niang ram huai ti chu karil ru lu atu berani a eng zok zok po chu ni se no bo thoi an ngai ti chu ka ngai dan ani bok zinga chuan ka pa bula chuan pasoma te in chu thia mai that thu shilin ani po chuan rem alo ti ve boka chumini chuan thenrol tha te somin pasoma te in chu kan zuk thiat ta a chuta tang chuan thom hriat tur po chu a om ngai talovani karin dan han soi ve ta mai maila khatia pasoma ram kal kha ram huai sual tong fu in ama khan chu ram huai chu acham ta ni in kangaya a han thi nuwa a in ngela cheng zui reng po kha pasoma chen chil tu ram huai ngei ani chu kei chuan ka ringani zahlira bodan mak zahlir hi no pang ani laya bawani a he a bodan mak tak chanchin hi ka hriat na chu arei to viau na in chiang zo ka hriat lawa wangin ka ziak du lem lawa ma se hei an khomi ngei hnen atangin chiang zo kin ka hre thei ta boka tun tum chu a soi tu soyang hian ka ron ziak don ani khati hun lai vel khan keini chu tlangwal tak tak hi kan ni ve to a zahlira te hau khachu kumnga vele ma bak an la ni kher lawang ni khat chu zahlira le athian te chuan se phung hi an laya kho chung mai lai du tok lo hian khodai vela te chuan lain chutia an se phung lai chu aron hong ve ta lawa zanri abal khun po chuan anu le pa te chuan an la zong boi viau mai chutia kho chunga zahlira an mu zo tak lawa chuan khotlanga bozon angai thu chutlang au chuan aron awa azana zan chuan zahlira zong tur chuan kan thok chuak ta sup sup maya a thian te la an la naw ve tho nen engma hanzo chian tlak chu anom bok si lo khodai vel chu kan han hru ta engma mu tu reng reng a om lo nu ma la atam mai si nen phek zon deuh top chu ati dan ol sam ber chuan ni a kan han phek zon ngial po chuan khodai vela chuan zahlira chu kan hu zo talawa wal upa ten zan lamatan chuan du tok photila zing e na kan bi chiang deuh don nia ti in kan hong ta sap sapa kan hona changa rei lawa chuan khuwa chu aron war chun zom mai bok chumini chuan zing kar atang chuan zahlira zong chuan kan khu a thalai deuh ho chu kan chuak vek maya khuwa po chu are ngoi nge in arin om khodai lam dap non tur chuan tlema kum upalam chu in da in thalai deuh chuan ahlalam deuh chu kan dap ve thunga akha tok chuan zahlira chu kan au chuai chuai bok nen no pang chu tianga han bo top chu athi lo reng hi kei chuan ka ring lo shim shim zong zelin kan dap chin po chu kan zau zela tlangwal then khat kalna lama chuan se phung mau bura khung in no thathlap mai hi an sara chulama chuan kanin au khom ta a
ma se nu ma mishing han sut pet emo ramsa han sut pet om emo po om de lo han chui zui ngei na om ta lo chu chulai mun chu kan phek zon le ta chiam ringota chon hu hera po chuan engma thom po chu kan la shelo nu ma e po chu kan mu chuang lova be chu adong du ve viau mai chutia kan dap zel chuan kan kholui pakhat kong kho lui kan ti chuan thleng ta a he lui hi a cheng che in tuin kho te hi atam em ya chu wanga kong kho lui ti po chu an ni nge in kan ring no pang kum ngami vel tan chuan han kal ngei na hi om lo shim shima khuwa po chu atlai lam rui to mai chu lui chu kan zo chho le ta a chutia kan zo chho zel lai chuan no pang trapri hi kan cheta thut maya tui kho thari vel chu aring ve bok nen khoilam atang lo chuak nge ani chu kan hre thei mai lo ma se kan han ngei thak chian hnu chuan o lo chhuana lampang po chu kan hre thei ta a kan ma ba kham panga atang lo chuak chu ani tlat mai kal le deuh hlekin chulai chu kan han bi fia dewa chutia kan bi fia ta ka chuan a chhor do zo laya zahlira lo om po chu kan han mu thuaya mak chu kan titlang nge mai kan erwal dual mai ani no pangtan ma ni chuan han kal ngei na chu aom lo shim shima alo om na lai kha puiting tan po shri mang lo chuan kal ngei na aom lo shim shim bok ram shrui te chu han chatin chunglama tang chuan tlangwal pakhat hi awai thla a zahlira chu azuk lata a shuya chuan uluk taka anin thlon hnu chuan keini chuan kan pot chhota ni chutia kham hnoi lama kan chuka kan chol hadam lai chuan zahlira chu tuin nge khita kian da che ti in wal upa chuan a han zota zahlira chuan tiang hian a chang tarewani se phung kan lai kan hong lam kha khuwa kan lu trep to ti khan anung bera ka kala se phung lian deuh hi ko panga alo oma hanman katuma athlok da ya apia chuan atla thale lai chu kawa mu a man tuma ka phei chuan nula hian se phung lian deuh chu alo kenga min pek nuwa adang ila du em atia ke chuan o tin ka lo changa min lo zui ro ka peng che ti in min soma ka zui zela se phung lian deuh mai hi min pele a khothim hnu chuan min pomu a chuan zinga ka harle chuan khama hian ka lo omani nilengin khama khian se phumin khalpuya min lo au vak vak khan ka kalsan dei don che khama tang hian zuang thlang che tia min kalsan ta de ya kalna tur ka hriat velawa wangin ka tap ta top mai a han tia chumi a tap thom vel chu kan hre ta chi a chu lo ni chuti chuan kholam pan chuan kanin chom hong ta a